Thei le, tunah kan tan chiah Mizo pa channel atangin Melbourne upa kan neih te vawiinah kan kawm a. Nachin deuh lawk khanin kan nutlang lawm i kan kawm zo a minute 20 vel. Tunah hianin a nuruni Vutbuak khua Sanmio pasal nei ta, tunah Melbourne a cheng mek. Vanduaina avangin duang tawkin che tha thei loin a awm a, hei tunah hianin an nulat laia sumdawng lai te pawh kan zawt tur a ngai ila, chuanin a pian leh mawrna te, a pianpui neih zat te khang te pawh kha kan zawt ang a, tunah hianin a chanchin tawi tlangpuiin Melbourne-ah 2015, 15 tur a rawn thleng kha. 2015 khan Australia Melbourne-ah a rawn thleng a. Tichuanin tun thleng hian a la awm a, hei hian a dam hrisel a. Amah hi duang tawkin che thei loin kal thei rih lo mah se la, kal thei lo mah se fapa pahnih fel deuh deuh a nei a, faten hian an enkawl a. A duh apiang, a duh a kalna a duh hma apiangah shopping a duh pawn shopping a an hruai a. Aa. Chumi ka duh khami ka dawn tih pawn a ei duh duh zawng ten siam sak a, an enkawl mek a ni. Rei tak min dampui se kei atan pawh hei ka u ka nu a ni a, u pawn ka ko thei a, nu pawn ko ila sual chuang lo va. Ani hi chair put a ni a, kei hi khup no ka ni a, mahse hnam chi khat tho kan ni a, chuvang chuan hei vawinia vawiini hi ninga August 2023 dar thum leh minute 20 a ri dawn a. Tunah hian inkawmna tawi kan nei ang a, a thusawi hi a ring theih lutuk lo nih pawhin keimah hi ka awrawl a tha a, ka rawn repeat leh zel tura te pawh ngai ta ila pawimawh te awm chuan. Tunah a nuruni a duh zawng te han sawi sela, khawi khaw chhuak kan zawh hmasak tur chu khawi khaw chhuak nge nih khaw nge pian a, unau pian leh unau pianpui engzah nge neih An hming te sawi vek kher a ngai lo ang a, an nu leh pa te an la dam em? Unau pianpui tunah hian dam engzang a la awm, engzang nge kal tawh te? Khawiah khawi khuah nge an awm, khawi khuah nge an chen tih kha. Awle, tunah a nu run i tlemin kan chham hnai deuh ang a, a aw a lo fiah lo deuh takin. Ne, i sawi mep mep thei tawh e. Ka pianna chu Tlangram vut vuak a nia. 70 kum khan Kawlphaia kan pem a. Kawlphai vut vuakah kan unaute khawsa a nia. Ka pan khita awm lo chu duh lo a, kan awm nghal. A ni chu. Chuanin unau pianpui engzah nge i neih? Upa zing, upa lam nge i nih a, naupang lam? Upa, upa pa pathumna ka ni. A, upa lam pathumna chuan? U pahnih ka la nia. Hmeichhia engzah nge, mipa engzah nge in nih? Hmeichhia pali, mipa pakhat a nia. Ka upa chu a upa ber a. Tunah Samuel ah khian a la awm. Eh, Samuel la dam tawh na ni maw? Samuel biakinn bula mi khi mi biakinn thlang ami khi a ni em? Aw. Tunge kha hming kha kha kha? Hming Rau Suma. Aw, hming Rau Suma. Chuan nu leh pa chu an dam tawh lo maw tunah chuan? Ka nu leh ka pa chu an thih na rei tawh. Okay. Vut buak in pem chuanin an la dam tawh lo i nu leh i pa chu? Dam tawh lo. Aw, vut buak a, tlangram satawmah pawh vut buak a inawm a, eh tlangramah vut buak a inawm a, kawlphai rawn pem thlak pawhin vut buak a tho khuanin in va lut leh in an in va. U Hrangling kan unaute khawsa a nia, ka pan khita awm loh chu duh lo a. Umm, tichuan i nu leh pa awm tawh loh pawn unau zahin kawl kawl tlangram atang chuan kawlphai rawn pem lut vek tihna a ni maw? Tah chuanin kum engzat vek i iniang ila inhrethem? Ka tlei ro tawh, ka nula tan tawh. Umm, kum 16, kum 15, 16 vel maw? Tur a ngai ang. Hmanlai chu han ti la, an ni ruh hun pawh hi hmanlai chu ni pha tho a. An ni hunah te hi chuanin kum 16, 17 te hian pasal an nei mai thin a. Na na chinah nutlang lawm hi kan kawm pawh a ni pawh kum 16 nge 17 vel mai khan pasal a nei a, pasal nei hma thei tak tak an nia. Ka nu pawh hi kum 17 ni tho in ka hria, chutiang vela pasal nei te an nia. Chuvang chuanin an ni tleirawl an tih chu kum 15, 16 te pawh hi tleirawl an ni tawh. Tiang laiah chuan hei tam tak te pawh hi kan ni tho hi, kan tar hma tawh a. Kum 45 te ngaihzawng te an nei tawh maw? An thar hma ni a lawmawm hle mai. Tichuanin i nulat lai hianin i sumdawng thin tih te kan lo hria pasal neih hma hian i sumdawng rei hman em? Ka sumdawng rei kum sawm deuh tho ka sumdawng. A nih chuanin i sumdawng rei a nula senior ve tak i ni dawn nih chu maw pasal i nei har a nih dawn chu. A nih a nih chuan nia hei tam tak chuanin Samuel Satrawm vel chuan kan hre viau ang a vut buak thleng khi ting no kawnga vut buak ho a ni a. Hria kan tam viauin ka ring a, Auruni hi chu a chang leh hei Auruni ka ti ang a, a chang leh ka Nuruni ka tih pawh khanin ka koh tum ka koh dan kha thuhmun vek a ni tih kha lo hret hmasa in a. Tichuan a ni hi sumdawng ngar ngar a ni a, in sumdawngna khan eng eng lampang hi nge in ken thin a a that a pawi lo chin tur te khan an sawi dawn mi niang. Thil chi tin kekawr te kekawr hnuai te phai phuleng te. A ni thawmhnaw lampang hrim hrim te phai phuleng te a awm ta maw? Aw pawn than te. A pawn than nia e chutiang a lo sumdawng ve hrep tawh a ni a chuanin Hei kan hriat nual tawng a, Pu Lalliana, Pu Lalliana nen khanin a intawng ta a, kum engti kum nge in neih kha? Sawmkua leh sawmriat leh pasarih. Sawmriat leh pasarih kumah a innei a, Pu Lalliana chu kei pawh hian ka hriat zau tak a nia, khaw inthenawm Samuel Satawm chu khaw khat ang a nia, aah a Neih hma daih atang hianin ko run nena neih hma daih atang hian Ula Liana an pa hi chu ka lo hriat tawh nia engkimah nia ani hi ti hianin an neih hianin enge Ula Liana hi sumdawng ve si lo a sumdawngna in hmu ti dawn hian a ni thei lo a engtin nge i inhriat daih daih dan. Engine hian maw An inah te kan thleng thin. Aw Samuel ah khian. Rengunah. Aw Rengunah. Aw inneih chuan inneih hian Satawm an la pem lo mi? Pem lo. Pem hrih lo. Pem hrih lo deuh zawk maw? A nih zawk chu aw ka lo hriat chuanin Ko Runi nen hian Ko Lallian hian lo innei tawh zawk a nih chu. Rengun an awm laiin Rengunah te sumdawng a tia in va indawr hianin an inah in va thleng ta zawk tihna a ni chu maw? Umm ni. Ania hei an pa hi U Lalliana a nia, U Lalliana nu hi keinin kan ni ve thung a, mahni lawka thi kan ni bual chin hi kha khup no nu a nia, ka pa nen hianin nuta farnu anga in lo inneih ve a nia. Chei chuanin a nu hei ka U Runi pawh hian hnam zawng hian hnam chi khat unau kan ni a, Eng pawh ni se, thil pawimawh leh thil thuk tak rawn sawi kan tum lo va, tuna kan lo inkawm chhan pawh hi memorial dawn atana ti hianin kan lo nei ve ang a, aah mihring chu Bible in a sawi dan takah kum sawmsarih kum sawmriat damchen tur a ni chakna avanga sawmriat tih te a ni a, chuvang chuan upa pa kal hmasak te lo nih chuan nakinah he kan youtube video pawh hi youtube ah kher lo pawh ni se sum hmuh nana pawh kan ti chuang lo va, hei hi memorial dawm atana engkim nakinah kum za hnuah pawh kan damchen hnuah kan tufa ten e hei hi ka pi sin mawle, hei hi ka pu nih hi. Ka pa chu Sawma nia, ka pa chu Ruata nia, ah chumi nu ni ka pi nih hi an la tih hun pawh kha kan la awm tawng lo ang tih kha sawi theih lo kum sawmnga hnuah pawh maw khatiang kha tanah keini hian tin kan dang a, unau kan ni a, nufa kan ni bawk a tiang hian inkawm kan ni a, chuvang chuan mi huat thu kan sawi dawn lo va, mi kan rel dawn lo va, keimahni in kan sawi anga kan tih tiang a. Pawi lo chin kan inzawh kha kan chhan duh loh te awm pawh khanin chhan lo mai a, a chu chu ka sawi lo ang han tih te pawh kha pawi miah lo in huat thlalak tur a awm miah lo a. Tichuanin Pitch Runi hianin fapa pahnih mawi neih tlangval Ruata leh Pu Sawma naupang zawk khan nupui a nei ve tawh a, fa pakhat a nei a, he Vena pa tiin an ko a ni. Chu chu an ni a, an ni he fate pawh hi A rawn thlengin music lampangah te kan lo chhawr em em kan hmahruaitu te nia music guitar lamah te chuanin motor ah te pawh mechanic lam thil ah te pawh hianin an chuang kai leh an thiam tawk tawk hianin kan motor te min siam sak a min enkawl min enkawl thin a kan tiatna te. Kan sawmna te, kan ngenna te hi min hlawhchham tir ngai lo, fa fel deuh deuh mai a nei a ni. Tunah hian fapa pahnih nei a ni hi kan hnung nikum hmasa deuh hlek khanin vanduaina avangin stroke in a awm a ti hianin mahse a khum bet a awm ang nimahsela a fate hi an fel a, an fate hian induh tawkin an enkawl a, ei tur engkimah tlachham loin an siam a. Chuanin ka sawi duh em a ka rilru a lo lang lian deuh mai chu nimin daih a ka rilru lo lang a ni tuna inkawm tur hi ka rilru ka nei sa miah lo va, nachin deuh lawk khan ka nu tlanglawmi nen ka inkawm a Pi Thangi nu nen chutah ka rilru rawn lang lian leh a e khai khawnge ka awm hnai ta tho tho hawn hmain Aruni va kawm ve teng va in TV dah TV ah te han lang ve teng kan unauin va lang ve ila chang tiin A rem leh rem loin hun pawh inhrilh sa miah loin ti hian ka rawn kal a, hun ka rawn chawpchilh deuhin hun ka rawn la a ni a, min lo hrethiam sela a Runi pawhin. Tichuanin ka rilru a lo lang nimin ami ka sawi tum ber kha Au Runi hi a dam reh pawimawh dawn tlatin ka hria a tih hi ka rilru rawn lang lian khawp mai a, khiti a ni nanin a dam reh hi tha dawn tlatin ka hria ka ti a. Engah nge tih chuanin a fate tan khianin a dam rei tulin ka hre tlat mai a ka tia. Chu chu ka rilru a lo lang lian ka sawi mai mai nih chu maw. Niminah ka rilru a kha kha lo awm a, khiti ni mahsela a faten an enkawl tang tang a engemaw te an ti a, sang tak an dah a, an enkawl khi an malsawmna la niin ka hre tlat mai tih hi. Ka rilru a rawn awm a nimin chu ka sachek nizanah sachek ka chhum a, bawng sek ka chhum lai phahin sawmpa khan ka thu a ka ngaihtuahna lo lang thut mai a, tuna ka inkawm aina tur te pawh ni maithei le ka rilru a lo lang e, dam pawh hmanah khanin dam rei pawh hi la la ka peih tawh lo ve a tih kha ka hre chhuak deuh a, khami behchhan deuh khanin a dam reng zawk hi fate tan a fate a dam khianin An fate khi an tha lo en sual e ka va tihna ni lovin nun kawng an invenna tam tak a nuah khian a awm ang tih hi ka ring tlat a ni. Pathian in i hriattir te pawh ni mahna a fa a nu enkawlna avang hian an len chhuah lohna te, a nu enkawl a tul zia te, a nu hmangaihna a tul zia te khi an la kum te la naupang an la hre chhuak lo. Hei keini pawhin kum 50 kan ni tawh a nu hmangaihna te tak tak pawh hi tunah kan hre chho dawn chauh hi lo nia nu hmangaihna te. Chuvang chuan an ni phei chu naupang te an la nia, an la hre dawn lo lutuk zawk a, marawh chu chuti rual rualin an lo hre viau zawk pawh ni thei tho a, marawh chu an nun kawng hian tha lo in sual e, chuti kha ti ka va tihna ni lovin an nun kawng sual lutuk tur pawn vak chhuak lutuk tur vak thei lo a, an nu enkawl tumna pawh khi Lalpa ruahman te pawh a ni thei ngem tih te hi ka rilru a rawn lang mai mai a, chu chu ka sawi hnih khat a nih chu. Engpawh ni se. Inkhawm te hi i la inkhawm paih ang nge inkhawm vak lo nge tunlai hi i chak lo a, i fate hmai zah a enkal inphur kual te pawh hi i ti hrih lo deuh nge? Thla khat vawi khat chu ka inkhawm thin. Aa, nia nangmah tan pawh inthlahrung ve deuh a fate enkawl leh kaihhruai phur kual reng hi a a ninawm ve deuh dawn tawh. Biakinah inkhawm ila mipuite hi ka hmai za a, ka zumna chhuak a, min hruai chhuak a, min thawn lut a, ka zak ve lutuk. Aw, mi Pathian chu sawi lai extend taka an lo ngaihthlak lai a, pawn a lo chhuah a lo duh vel te kha zun chhuah khan loh theih si lo va, khatiang ah khan a inthlahrung ve bawk a. Mahse inthlahrun a tul lo kha chuan hrethiam turah che ngai ila, Helai Kohhranah pawh Mizo a enga tawng hlir kan nia, hnam dang a kawl vai a sap a dawm chuang lova min ngei tu tur, min hrethiam vek tu tur, min hrethiam tur kan nia. Marawh chu thla khat vawi khat a la pan tang tang pawh chu a la hlu em em mai a. Marawh chu a lo kei phei chuanin ka rilru a chang phei chuan awm thin a, aw. Dam leh thut, ti dam thut thei ila, aw ni te khi aw duh tawk a kal leh thei ila ti dam ila kum 60 leh tih chauh a la nia la upa em em lo a, hna tam tak a fate tan a la thawk sak thei ang a, a fate la enkawl ang a, a fate kaihruaitu Pathian thu te la hrilh ang a, aw tha tak te nen khianin han ti dam thei thut ila tih te hi a chang chuanin ka rilru hi a lo lang thin a maw? A chang phei chuanin Freddy-ka te hi aw ko ila. Damna te hi chang thei thut lo ang maw Freddy ka ko hi kan ti keini khanin vawi khat kha ko kan tum kan hlawhchham ta khami khat koh chuanin ko thei ah chuanin Auruna hi ka phur anga biakinah Freddy ka rawn kal theih chuan tihdamna chan theih hlauh takin tih te hi ka rilru hian lo lang thian, lo lang thian a nih chu. Keimah rilru mai mai maw? Lo dam theihna hi ka lo beisei ve lutuk, ka lo nghak, ka lo ka lo la hei hmiawlian kawl dan tak ka beisei maw? Ka lo hmiawlian ve thei lutuk kha la dam thei ang ka ring tlat tih hi ka rilru hian a awm thin a. A chang chuan keimah te hianin Lalpa hian damna theihna min pe se, Aurun hi ka ti dam hmasa ber ang. Aw ka la te ka ti thin a, keimah hian thlarau lama tia tawngtaina ka neih ve te a, engmaw te ka fianrial Pathian thu a ka in study te hianin Pathian hian tihdam theihna min pe se, mi panga lek emaw tihdam theihna pawh min pe dawn ta se, Aurun hi ka va ti dam hmasa ber ang a, kal thei turin Pathian faka kal a theih turin ka ti thin a, ka rilru hian ka lo vei ve lutuk che a, nia rei tak min la dampui la inthlahrung miah suh i fate a ni a, i ril a rah i chhul chhuak an ni a, aah engemaw tia an lo chauh chang an lo vin ve deuh che a, an lo peih lo hnih khat te ah tawngkam ban lutuk lo thlum lutuk lo lo fah hnih khat che awm pal nih pawn kha chu mihring an ni tih kha hre reng la tih kha kan hrilh duh che a, chuanin rilru chu. Han vui dang te leh han fate chungah pawh min enkawl dang ka lungawi lo a, min enkawl tha lo chuti ka tih te pawh kha a awm lo thei lo a, a awm dawn lutuk tih chu ka ring mahse khatiang pawh kha pal Lalpa rinchhanin ngaihdamna nei zel thei tur khanin duhsakna kan hlan che a ni. Awle hei a lawm awm a, unau kha engzah maw in nih kha? Panga. Panga nia, mipa upa ber hmeichhia pali maw? Tunah hianin engzah nge kal tawh kha thi ta kha? Thi tawh kha i u, i nau mi kha. Ka nau ka hnung a thi. Aw. Chu leh ka u a thi tawh bawk. Ka chung a mi he thi. Hmeichhia tho tawh rawh. Aw. A ni chu chuanin pathum in la dam. Umm. Umm. A nia. Ni e, hei enge nangmah ah pawh hianin Tunah hian i faten an enkawlna velah te eng emaw hetia awm dan velah te hianin i lawm em? Ka fate mi enkawl dan hi kenge natna ang chu pawm chawlh kan ngai a, mahni pawn ka tho thei lo a, ka hmai zah lutuk ka khawngaih lutuk. A ni lo thei lo, mahni fate pawh ni se inthlahrun hi na maw? Chuvang chuanin Mara chu kan fa fate hian chuan min hmangaih, ka hmangaih che pawi lo, ka nu ngai lo ngai lo an tih pawh hianin ka pa ngai lo min tih pawh hian inthlahrun hi chuan a tho tho tih hi anni pawn rawn tawng ve mahse ah an fate chungah inthlahrun an neih dawn tho tho hei chu maw mahse inthlahrung mah ila i fate tanah hianin Hetia i dam tawk tawk a, i dam rei theih nei chuan fate ti buaitu ni loin fate malsawmtu i ni tih hi inhre reng la ka duh bawk a. Hetia i lo dam hian faten malsawmna kan dawng tia. Chuanin nun kan kal sual lutuk turah te thil eng emaw kan ti turah te nu tena ti suh map te mama min tih te ah tengah pawh hian kan lo tih loh phah tam tak hi awm ve a ni. Lo ti thin mah ila tih loh hi kan lo nei ve thin a nia. Chuvang chuanin fa nu leh pa tena Fate chunga thu an zilh an sawi hi a thlawn vek lo ka tih duh na a nih chu maw? Chuan an pawh ni sela hei ni e, nangmah pawh i hrehawm chung chungin kan han kawm che a tih hi a ni a, i chak lo em em tih pawh kan hria. Tun hi kum engzat chiah nge i nih tawh kha? Kum 67. Aw ala, kum 67 lo upa ve tawh hrim hrim bawk a, umm engpawh ni se. Eng pawh ni se ti hianin i la dam ang a, tu dang te pawh leh hmu leh tur ah che mo dang te pawh nei leh hmu leh tur ah in ngai ila, eng pawh ni se kan lo tawngtai na te kan lo hre reng zel che a, keini pawhin aw kan tawngtai loh pawn kaiin kan sawi a, Auruni khi chu dam rei hrih se tha mang a, aw keimahni tan pawh a fate tan pawh Kan lo ti ve thin che maw? Chuan chuan i dam rei hi kan duh a, engkim thil pawh han pe dawn che ila engmah hi i ei thei tawh lo va, i ei tam thei tawh chuang lo va, chawm pawh i hau tak lo va, amaherawh chu mo tha deuh hi chu nei chu i mamawh nuin ka hria. I fate hian hna thawk se i mo nu fel deuh nen hian in inah lo awm ula, a ni loh pawn enkawl tu pawn lama mi darkar li darkar nga ve maw? Khatiang te kha awm sela i fate hian hna thawk deuhin aa kal sela chuanin Pathian thu te hi nia sawi tam te hriat tam te ngai a, chhungkaw inkhawmna te i neipui thei em? Chhungkaw inkhawmna hi chu. Kan nei lo a, mut dawn na piangin tawngtaina ka hmang thin. A va lawmawm ve aw chu pawh chu. Nia Bible te hi tawngtaina i hman hma ten Bible chang hnih khat te hi han chhiar sak thin la i chhiar. Ruata hi Bible chang a chhiar a kei ka tawngtai thin. Umm nia intih chhawk zel a tha a chang chuanin Ruata te i chhiar tir anga, Sawma te i chhiar tir anga, i monu te pawh mi te pawh i chhiar ru i tiang i chhiar tir anga, an nunah hmuh tur awm lo mang e tih rual rual kha a ni lovin zawi zawiin min siam tha tur Pathian hi a awm a, Pathian hi min nghak a ni. Pathian nghah, Pathian hian kan that chhung tur hi a nghah peih zia chu Noah pawh lawng tuk turin a tih tir a kum 120 a nghak a. Noah lawng tuk kha nghak lo va, lawngah khan Noah khanin chanchin tha hril phah a, lawng a tuk phah a, mipui te hnenah chanchin tha hril a nghak tang tang a, lo tha Peter thusawi aw Noah thusawi lo awitu hnih khat kha awm ta se tui let leh tur pawh kha sut leh hial pawh kha Lalpa khan a duh a ni. Mahse mi tha an awm ngang tak lo avangin Tia thawkhat tui ti let ta ang kha ni te pawn tam takin social ta tam tak te hian an sawi ta a ni. A dik pawh ka ring a. Chuvang chuanin Pathian hian kan sual leh kan that a, min pen hlum leh min ti hlum mai tur hi a ni lo va. He khawvela kan that a, he khawvel nawmzia, he khawvel ropuina vanram tla fual hi chen tur hian Pathian hian min duh a. Chuvang chuanin I nang pawh hi ti ila dam chang chang na chhan pawh Pathian hianin i fate tana nun kawng kaihruaitu tawng i tawngtaina khat hnih pawh hi Pathianin a chhang reng dawn tih hi a chiang a. Chumi tan pawh chuan Pathian hian i nun te pawh hi a la zuah chang chang a nih zawk te pawh hi ka ring a kei chuan maw. Chuvang chuanin I tawngtaina te, i thusawi hnih khat te pawh hi i fate, i tute, nakinah tute pawh i la nei ang, tuna i tute pawh an rawn puitling ang, chungte thleng pawha i tute thufing leh thu tha Pathian thu te tawngtai sak tu i lo nih theih na khan Lalpa hi i nun hi la zuah zel a ni hi ka ring a kei chu. Chuvang chuanin hei i vanlai pawn sum i lo zawng a, helai hi i awm chhunga i that lai i nat hma te pawh khanin i fel em em mai a, i inkhawm tei tei mah a, Inah ei rawng i bawl a, i fate i enkawl a, i fate hei mechanic an zir chhuah zawh hmain hetiang hian an ei tlak bawk ta hi a van duai thlak ka ti a. Lo puitling chho ni la, i fate pawh hi tunah hian an puitling vekin ka ring a ni. Heng thil hi lo awm lo, tawng lo ta ang ni la chuanin hmara chu Pathianin chungah rem a ruat anga zah ngaih anga tha takin i nun te pawh zuah seng a, hei ai chak zawk leh damna zawk na chena kan beiseina Ka lo beisei thin na te pawh kha i la dawng lo ang tih pawh hi sawi thei loh. Chuvang chuanin ni hei ka inkawm a, tunah sawi tur te nikhat keimahni Mizo tan emaw a eng emaw nikhat te kan sawi ve teh ang a tih kha a tawp deuh han khar nanah han sawi la, i duh zawng zawng kha han sawi dawn a mi niang. Inkhawm thei lo a ka awm hian ka khua har lutuk ka lung a le. Kan biakin la zaithiam te ka ngai thei lutuk. Umm a chak awm hian han kei pawh hian ka chak ber chu han kal mar leh thei thlap la han pen leh thlap thlap la hei hi ka hmuh chak ber che nia mara chu heti i awm hi kan ti khum a tuthleng a ti i lo thu mai mai pawh hi Kan thla muang a ni tih kha kan sawi duh a maw? Chuvang chuan rei tak min la dampui zel ang che tih kha Pathian hmingin kan sawm a, kan dil che ni chu maw? Dam takin min awmpui zel ang a, nangmah kaihhruaina hnuaia, i venhimna hnuaia ka dam ang a, min tawngtai pui zel ang chu, kei pawh hi tawngtai pui ka ngai a nia maw? Mahni chauha in tawngtai te, mahni chauha intih te pawh hi a ni lo va, nakinah nangpawh min la tawngtai pui zel ang a, sawmte te pawh A hei i hrilh a ngai fate pawh e in u nih khi zah rawh u zah rawh u a nih khi a tha tak hian ah pawh engkim ah in in zah tur a ni in u nih khi i tia ngai fate pawh i lo hrilh zel dawn ni hri em umm chuanin kei pawn naute angin ka en anga a tul leh ka rawn hau anga a tul leh ka rawn duat anga maw a tikhanin engkim ah A induat tawn anga unau kan ni tih kha Sawmte te i fate pahnih pawh i lo hrilh zel dawn nia. Hei kan sawi thui dawn a kei pawh ka lungte chhe lek lek a ka mittui te hi tla dawn tlat mai a. Chuvang chuanin inkawm rei pheih pawh ni lo hei lo dam tha pangai takin rawn awm chho rel chhui se chuan tun thleng hian la dam se nu chak deuh tur a nia nah hi nu var va nu ver va tha tak a ni zam tha tak a nia Aruni hi tawngkam pawh thiam tak a nia khami sangkhat zakua 16 khanin upa chawimawina kan neih pawh khan tah khanin thu thu a sawi te kha video ah khanin Mizopa video channel ah pawh khan a awm a tah pawh khan kan dah tawh a tawngtaina te hmang a thusawi te pawh khan nei a tah khanin upa chawimawina kan ti a tah khan vawi khatna khan tah pawh khanin kan nei a vawi hnihna pawh khanin vawi hnihna ti ila a vawi hnihna chiah kha chu ah tah Hall ah khan kan ti a, khatah kha chuan chawimawina tlem te kan pe a, thusawina em em kha kan nei lo va, khalaiah kha chuanin tiang hi a ni tawh a, hall chhiar hall chhiar nen a awm tawh avang khanin thusawina pawh a nei lo va, hmasa zawkah kha chuan 2010 rukah kha chuanin November thla khanin tah kha chuan pangngai takin a la na lo va, a la dam tha a, thusawina te pawh a nei a. Engkim te kha tah pawh khan en let duh ten awm ni chuan nakinah ih en let turin Mizo pa channel khan en let theih vek a ni tih kha an rawn sawi duh ni se. Awle hei eng pawh ni se kan duh tawk hrih mai anga nang pawh i nuam sam lutuk lo va kawm rei vak chi pawh niin ka hre lo va remchang te awm ni leh hei aia fiah tha zawk leh aw fiah turin aw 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 maih te khi kan rawn king lo a tun chu chu ka sawi tawh ang khanin Tum lawk sa kan ni lo a, ti thut kan nih vang khanin kan aw te pawh fiah tha lovin ka ring a, khalaiah te pawh khan min lo ngaithiam dawn a nia. Awle, ka lawm lutuk e, Aruni Lalpan malsawm che rawh se aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Umm.